Awle min lo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a. Dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Zanrei story kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia aw. Story kan ngaihthlak hmain like te share te kan lo ngai pawimawh leh theuh dawn nia. Lalnunpui Mami. Pathian zarah kan hringnun hun leh ni te kan hmang liam ve zel a. Hringnunah hian a chang chuan lungngaihna te, ṭahna te, manganna, buaina te kan han tawk ṭhin a, marawh chu kumkhua in ruah sur dawn lo tih hla ang deuh khan kumkhua in heng buaina leh harsatna te hian min chim reng bik lo va, a changin ruah sur a changa ni chhuak hi tu hringnun kalphung pawh a ni. Chutiang chiahin kan hringnun pawh a ni ve a, u Rinawmi pawh a sual tuvu chho zel dawn a maw ka tih rilruk laiin Pathian zarah kan tawngtai sakna te leh midangte pawh tawngtai puitute pawh a nei ve ang. Chungte vangte pawh chu ni mahna harh chhuakin a inhmu chhuak hlauh mai a. Tlai zanriah kan ei lai chuan ka nu leh ka pa te hriatah chuan keimah zawk chuan kan sawi chhuak a, ka nu leh ka pa te pawh an lawm khawp mai. Ka pa chuan, Nia, Gabriela nu ni a, lehlamah chuan va hlam chiah a, va hnual suat ngawt theih a ni bik bawk si lo va, eng pawh ni se chutianga inhmu chhuak a, Pathian lam hawi duhna a lo neih chuan thil lawmawm tak a nih chu, ni e kan tawngtai pui zel anga. A tha chhoh zel tur a ngai ang ka pa chuan a ti a. Ka nu chuan, Bawia thung zawk hian a nu hi a a ngaina haw hlen ang tih te hi kei ka lo hlauh em em a nia, chuvangin ang ni nupa pawh Gabriela chungin rilru put hmang pawh a ti ka ngai viau a ni. A nu hi a eng dinhmunah pawh lo ding sela, engtiang pawn lo khusa sela a hring ka nu a ni a, a hlamchhiah tur a ni lo, a hlamchhiah thei lo tih hi nangni pawhin inhrilhin infuih zel tur a ni. Pathian zarah lehkha te pawh tina lo zir chho zel anga a lo zir chhuakin sorkar hna te hial pawh lo thawk pawh ni sela a nu hi hlamchhiah lo tur hian kei chuan ka duh a, chuvangin nangni te upa hian chumi chungchangah chuan in fapa in fuihna leh a nu chungchangin sawipui danin kawng ro a su viau dawn a, chuvangin fimkhur viau a ngai dawn a ni ka nu pawh chuan a lo ti zui ve a, Valpui erawh chuan. Lehlamah chuan a, nia, a inhmu chhuak a, a lawmawm a. Marawh chu rin bur tur ni pawhin ka hre lo. Engemaw acting lampang te pawh ni ve leh thei tho a. Tin, inhmuh chhuah awlsam lutuk te, ngaihdam din awlsam lutuk mihring mi zahnghet lo ang chiah ho hi chu a nun ngaia let leh thil sual tih leh pawhin awlsam tih hi hriat tur a nia. Valpuia chuan a lo ti ve thung a. Valpuia chu kan melh zauh a, I hau e a, Pathian hnenah kan tawngtai pui zel ang a. A tha ve zel tur a ngai ang. Thil hi chu eng zawng hian thlir hram hram zel ila, a thim zawnga thlir hi chuan hringnun khawvel hi buaina hlir a nih a chuvangin eng zawngin thlir hram hram hi tum tur ka lo ti a, Valpuia pawh a nui suk mai. Rini zan a rei vangin ka nu leh ka pa te Valpuia an pathumin an inkhawm a, ka nu leh ka pa ten Esther in hruai a. Midang ho nen in kan nghak a, Absalom-a te chhungkaw erawh chu an rawn chho lem lo. Sitting room-ah TV ka en a, ka fate pathum, Toma leh Jerry-a, Lalhmelṭhai te ho chu room lamah inbiruk siakin an ṭe deuh chul hlawm a. Chhungkua puitling hlir awm a, reh deuh ṭhep ṭhawp a kan awm hun lai kha rei lo, la rei lo tak mai kha a ni a, mahse tunah chuan naupang thawm ri te, Kan inchhungah a ri ve nak nak zel tawh mai hian khua an ti har lo va, hlimawm ka ti thin. Bakah mahni fate hlim taka an han infiam a, han inchhawn chhaih, an han inkawm ho han hmuh hian ka hlim veng veng thin a. Nu leh pa tan chuan heng tluka hlimpui tur hi khawvelah hian a vang khawp mai. Engtin nge nu leh pa thenkhat hian an fate hi an thlauhthlak a, an thlahthlam a, an hlamchhiah mai mai theih le tih te chu ka ngaihtuahna a rawn lut mai mai a. Marawh chu mihring hi kan inang lo va, nia, nu theuh theuh pawh fate kan hmangaih dan te inang lo, pa theuh theuh pawh fate an hmangaih dan a inang lo va, nupui pasal kan inhmangaihna chen pawh tumah a inang lo. Eng pawh ni sela kei erawh chuan ka fate hi ka khawvel an nih avangin theih tawp chhuahin keimahni nupa an nu leh an pate aia mi tha zawk an nih chhuah theih ngeina tur hian theih tawp chhuahin ka enkawl ang tiin ka rilru ngaihtuahna chu ka kawm malh malh a. Ka phone lo ri chuan min ti phu deuh. Ka phone kan en chu ka rin loh deuhin U Siamthari lo ni a. Phone chu la in kan pick up vat a, U Siamthari chuan, Mami, Ka nu leh ka pa te dan in chu an inkhawm a, an inkhawm hlanin ka rawn bia che a nih hi. Ehe kei pawh hei an inkhawm vek a, Uvalpuia pawh a inkhawm a, naupang ho nen in kan lo nghak a, sitting room ah keimah chauhin ka thu a. Eng eng emaw ka lo ngaihtuah a. U Siamthari chuan a fuh chiah nih chu zan in chu kan pahnih chauhin committee lawk teh ang. Eng thu ang nge ni a va pawimawh awm ve tiin kan nuih a U Siamthari chuan pawimawh teh reng mai. Tunlai chu kan boruak leng vel, kan chanchin leng vel engkim mai nangni lamah pawh rawn thlen thlak vek tawh kha, inhriat vek tawh kha. Hei inleng regular deuh mai hi ka nei a, a hmana Engmama nena kan inneih hma atang tawh a min ngaizawngtu a ni a. Sipai atanga hei tunah chuan a pension tawh a, lo pathlawi ve leh khauh mai lo ni a, inneihah min sawm min sawm mai a, kan faten puitling tawh si a kei chuan pasal neih leh pawh hi ka rilruah hian ka ngaihtuah lo hrim hrim a, mahse ka nu leh pa te zawk hian nei leh tur hian min fuih min fuih a, fanu nei bawk si lo nakinah in lo kum in kum a lo upa anga kum upat hnuah pasal nei lo a hmeichhia awm reng chu a tha lo an ti tlat mai si a. Tunlai chu ka rilru leh ka ngaihtuahna a buai khawp mai U Siamthari chuan a rawn ti a. E, U Siamthar chutianga ka nu leh pa te berin a phalna an pek thlap che chuan leh Puipuia te unau in an rem tih te chuan kei pawn nei leh la ka ti. Nia, ka nu leh ka pa te sawi ang khan fanu i nei ve bawk si lo a, mipa ringawt mai hi chu a fel tak takin awm tho a Puipuia te unau pawh an fel tho ang a, marawh chu pasal te han nei leh la fanu te pawh i lo hring leh mai thei a, bakah Pasal te tluka ni e min hmangaihtu leh min duat theitu tur hi an awm lo a nia. Fate hi chuan fel tho a, a sawi ang khan Puipuii te unau pawh an fel tho ang mahse nakinah nupui an han nei anga an nupui te an fanau te an ngaihtuah ngai ang a. Chuvang chuan ka nu leh ka pa te relpui che ang chuan kei chuan nei la tha ka ti zawk. U Siamthari chuan, Keimah chhungte lam hi chuan i nu leh pa te thu thu ni mai an ti a, mahse kei hi chuan keimah duh danah chuan neih tawh loh hi ka duh a, pasal han neih leh kual vel hi ka peih lo lutuk a, bakah ka nu leh ka pa te hi ka ngaihtuah ve tho bawk si a. E, U Siamthar, i nei duh a nih phawt chuan i nei dawn a nih phawt chuan ngaihtuah buai duh reng reng suh, a tul te chuan keini chhungkua pawh kan rawn chho mai ang chu, ka nu leh ka pa te chu lo ngaihtuah buai duh reng reng suh. I hma lam hun ngaihtuah la, ka nu leh ka pa te pawhin i hma lam hun an ngaihtuah sak che chu. Chuvangin thutlukna siam la ka hrim hrim a. Ka tianga kan in atanga pasal te inneih leh te chuan thil dangdai tak te pawh ni ve dawn hrim hrim a. A phur awm viau alawm le. U Siamthari chuan, I mama thihna la rei bawk si lova, chutia pasal ka neih leh nghal ri ngawt te chuan mite pawn min dem ang tih te pawh hi ka hlau ve a. A, thihna la rei lo tihah kum kum fe vei tawh hei. Inthlahrunna tur a awm hleinem. Bakah lung zawng zawng ni se phun vek tawh a ni a, inthlahrung duh reng reng suh, tin U Siamthari chu kan lo fuih ve a. Zan kan mutnaah chuan U Valpuia nen kan titi dun a, U Siamthari min rawn phone chungchang te chu U Valpuia hnenah chuan kan hrilh a. U Valpuia chuan U Siamthari hi chuan ka nu leh ka pa te hi ngaihtuah kan inchhung hi a ngaihtuah a, ka hria alawm. Mahse kei pawh hian pasal hi nei leh se ka tihpui a ni. Bakah kum upa, upa chhiat la ni lo va, tianga a an tham ral ri ngawt mai chu a uite pawh i awm ve lawm. A ni leh tawng chu chhe lo ah nang hi lo boral ve thut ta la. Kei hi pasal nei leh turin min phal nge phal lo. Valpe chu ka lam a rawn hawi a min rawn kawh a, ka lo boral ta thut a nih chuan nang chu maw pasal nei leh tur hian a ka hre lo le, phal lo pawh nei la, i duh zawng i hmuh te chuan i nei tho tho dawn a, ka lam kha chu nangma thuthlukna ah ka dah. A ni leh kei, engtin nge niang? Lo boral hmasa ta la, nei turin min phal nge phal lo? Valpe chu ka kuah nghet sauh a, Phal lo, nang chuan nei tawh lo la ka duh. Kan fate hi buaipui la, kan fate ah hian i rilru pe la, kei lo tumah hmangaih nei lo la, thihna thlan thim pe la, pial lei thuah riat pal tlanga thihna lui ral kan kai hunah pawh kan pahnih chauh hian inkawp ila ka duh. Kan karah hian tumah tla zep lo se ka duh. I zalenna min ti a, kei pawh hian tawng chi ral ang hian boral thut mai ta lang chuan boral hmasa ta lang chuan ka nei leh tawh hian ka ring lo kei chu. U Valpuia chuan min kuahin ka hnungah chuan min chul a, Mami, ka hmangaih che lawm, kei pawh hian ka nei lo ang ka ti am a che. Nang bak hi thi hnu khawvel piah lamah pawh tumah nupui dang ni tur hian ka nupui dang ni tur hian ka duh lo. Chuvangin nang nena kan inhmangaihna hi chu he leiah chauh ni lovin he lei piah lam ram thleng pawhin Mitthi khuaah mitthi khawvelah zel pawh hian par vul chhunzawm zel se ka duh a ni. U Valpuia chuan a ti a. Ka khabeah chuan ka khal niap niap a, a hmuaiah te chuan ka khawih sak a. U Valpuia chuan, Enge a, zan in hi beisei nei deuh a mi a? Nangmah zawk hian i nei zawk a ni lo maw? Enge ti taka ngeta min kawhna chhan hi? U Valpuia chuan, A, ka nei tho amarawh chu chumi hmaa steel sawi duh ka neih chu Kan inkhawm lai khan ka ngaihtuahna ka rilru a lo lut a, kan sumdawnna bul intanna kan capital hi Estheri pi leh pu te hi Kan rul dawn ami ka ti. Mah Valpe chu ka en vut a, enge rulh kher a ngaihna a? Bul bul tan nan an tia pawisa min hman tir a ni mai a, heng kan lak luh te pawh an ta ve vek tho a nia, kan ta vel vek tho a ni a, chutianga capital rulh rulh an pawisa kan puk ang zia zang a, ngawi teh mami chutiang ngawt a ni lo a nia, i nu leh pa te pawisa kha chu ni e bul tan nan kan hmang ni se la, kan rul thei leh chuan kei chuan rulh ka duh, chuan keimahni kut kawih ngeiin keimahni lak luh ngeiin. Bul tan chho zelin tiang chuan intilian chho ila ka duh. A ni loh chuan sum leh pai te pawh tunah hian keimahni thu thuin han hmang kual vel dawn ila inthlahrunna chen hi a awm ve a. Ka thaw halh a. Nia, nang hi chu mi inthlahrung hi mi hi lo ni bawk si a, keimah hi chuan engmah ka inthlahrung lo va. Tunah pawh heng kan sum hmuh apiang hi kan duh dan tlatin hmang pawh ni ila pawi tihna ka nei lo a. Mahse nangmah thlirna lam atang chuan a dik ve tho mai. Eng pawh ni sela engzat nge pawisa te hi kan neih reng reng a, i account ah pawisa engzat nge awm a? Valpe chuan a phone chu la in, Ngawi rawh ka balance kan check ange, nang i account lamah engzat nge awm en bawk teh. Cement dawr lampang hi ka account ah lut in, restaurant lampang hi amah Valpe account ah lut thung a. Tichuan kan account te kan han check ve ve a, Khawimaw tunge hausa zawk? Ka ti chu Valpe chu nui a. A nang mai hausa zawk ang a chhan chu dawr cement dawr te chu kan tan hmasa daih zawk a, i sawi takin ka ring khawimaw min han hmuh reng reng teh tiin a phone chu kan en sak a, ka account lama awm chu a lo tam zawk reng bawk a, tichuan kan han belh bawm khawm chuan cement dawr lam bul kan tan nana ka nu leh ka pa te pawisa kan hman sak rulh theihna tur tawk aia tam daih kan lo nei tawh a, umm eng pawh ni se le Uvalpui hetiang a nih chuan cement dawr lampanga kan capital hman kha ka nu leh ka pa te chu. Ah, i tih ang chuan rul hmasa phawt mai la, tichuan kan han intuak chho leng a, restaurant lampang pawh kan rul ve leh thei mai ang. Valpe chuan, Ni e, chutiang chuan nakinah mamawh te kan lo nei leh ta nih leh, duh leh indil te pawh la indil leh zel thei a. Kei chuan keimahni kut kawt ngei, keimahni kut kawih ngei mai, keimahni lak luh ngei mai hi kan kutah hian sum awm se ka duh a, ah, i nu leh pa te laka inthlahrun kha chu A awm ve tho amarawh chu chutiang a, a zawng zawng ava inthlahrung chu kei pawn ka ni bik lo. Mahse puitlin kan zir chhoh zel nan te pawh ngai ve in ka hria. I sawi dik chiah lawm, ka pasal tak hi chu aw, i va han fel thin tak em. I ngaihtuahna te hi aw, engemaw chang hi chuan kum upa zawk na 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 mai leh a mipa zawk na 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 hi chu puitling thin mang e. Engpawh ni se, naktuk lamah ka nut leh pa te bulah sawi ila, aw sawi a ngai lo, sawi hmasak kher a ngai lo, kar leh lamah kan ti fel dawn nia. Kan sawi hmasak hi chuan a china kan surprise dawn nia. Chuan kan sum lak luh te, kan income te, kan sum dawnna atang kan sum hmuh te leh pawisa engemaw zat kan hlep ve tawh a ni tih zawng zawng te pawh an hre ve ang a. Eseri pi leh pu te pawh a lawm te pawh an lawm viau mai thei asin. U Valpe chuan a ti a. Hneh chuan khawi maw chutiang lampang thupui chu dah fel tawh ila. Chu agenda chu kan pass tawh a ngai ila, agenda dangah lut ang tiin a kap lampang chu ka zuk dap rup ruk a, Valpe chu a nui var var mai. Ani pawh chu kut chu awm hle hle tir bik lo. Nakinah chuan kan duh kan inhriat sak tawn ve ve avangin rilru inpawh tak leh duhthuhmun chung chuan kan duhthusam chu tipuitlingin hmangaihna lipui thuk lai berah chuan kan pahnih chuan kan hleuh kan hleuh dun leh ta awr awr mai. Kan tih tur te kan tih zawh hnuah chuan inbual turin bathroom ah kan lut a. Kan inbual fai zawh hnuah chuan mu turin kan khawm lamah kan chhuak phei leh a, kan mu zui ta. Taksa a hah lem lo bawk a, zanah hian han mut hian mut hi a chhuak mai thin lo va. Valpuia pawh phone lah in games khel a tum aniang, Khawimaw games khel bik teh suh ti ti mai mai ang tiin a phone chu ka dah sak a. Enge kan sawi anga? Sawi tur a tam alawm ngawi rawh, sawi tur kan ngaihtuah ange. Ente, tunlai chu ka ngaihtuah mai mai chu maw? Emily kha engtinge khatiang kha nangmah kha keimah min vo a keimah min tihbuai kha chak hrim hrim nge niang a, nangmah kha lo duh ru ve hrim hrim che niang. Tun hmain khi lamah khaw lamah in in hre vek tho si a khangah khan engati nge a lo duh ve ngai lo che mi a? Aw, a thiannu in min ngaizawng a i hriat vek kha Kimkimi nen kan inbe tha a khatiang lai karah Mahni thiante ngaihzawng te, mahni thiante na han duh em em te, lo tih buai te kha chu mi pangngai tan te chuan thil tih chi pawh ni lo va, ka hre lo. Ani pawn khang lai atang tawh khan nia rukin min lo ngaizawng ru viau pawh ni mai thei a. Mahse keimah chuan Emily hi chu tun hma tang tawhin a mizia kha ka ngainat zawng a ni lo hrim hrim a. Ani leh Kimkimi mizia kha i ngainat zawng a mi? A, Kimkimi te chu tun hma te kha chuan a pangngai ve lutuk. Tun hnu chho ah khan tikhan an herh kual chho ve vel kha ni mai a. Emily te hi chu hman atanga herh kual sa herh kawi sa ve hrim hrim deuh ang chi kha a nia. Chuvangin kei chuan ka ngainat zawng a ni lo va. Ngaihzawn enah ka inlo hrim hrim a, min lo ngaizawng pawh ni se ka duh dawn lo. A nih leh U Siamthari bialpa tuna bialpa ti mai la, a inleng thin pa, sipai pension tawh pa, chu pa chu i hre ve hrim hrim em? A hmel ka hmuh phawt loh chuan ka hre lo. U Siamthari hi pasal hian nei lenga ti fuh lo viau mai anga tih te pawh ka ngaihtuah a, lehlamah chuan a tang hma ngaihtuah chuan pasal chu nei leh se ka ti ve tho mai bawk si. Valpuia chuan, Nei leh rawh se, nei leh rawh se, ka nu leh pa ten rem an ti vek bawk a, tin Puipuia te unau in rem an tih bawk hi chuan nei leh se kei pawn ka duh pui lo ti ve leh a. Zan dar sawm velah chuan mut zai kan rel ta. Kar thar kan chuang kai a, U Valpuia pawh dawr lamah a kal ve leh ta nghut nghut mai. Kei pawh ina awm kan inthin avang hian a chang chuan ka kal ve thin a, marawh chu in lamah tih tur pawimawh te, insuk tur tam deuh te, Kan neih chang erawh chuan in lamah ka awm thin a, Esther-i school kal hruai tih vel chu ka nu leh ka pa te hian an buaipui thei a, ka nu leh ka pa te tan chuan Esther-i hi an tunu pawh ni lo, an fa ang mai hian an en hian ka hria. Esther-i pawh hian keini a nu leh pa ai mahin a pi leh pu te hi a ngaina zawk a. Tin, in lamah Remremi nau awm ngai nen a nih naupang ho lo kil kawl thei tho bawk a, a chang chuan Remremi a awm tho bawk a awm tho bawk tih te pawhin kei pawh zalen tak leh lungmuang takin ka chhuah theih phah thin a. Absalom-a pawh hostel enkawl pawh a enkawl hnehsawh chho ta viau mai. Tunah chuan experience te a lo nei ve tawh bawk a. Ani pawh ka nu leh ka pa te hnenah sum a theh lut ve zel a, a mamawh apiang chu lam ve leh mai a. Ani pawh Pathian zarah a thawk hlawkin a thawk chhuak chho tha ang reng khawp mai. Nikhat chu dawrah Uvalpuia nen kan awm lai takin Angela-i rawn lutin, Tunlai eng nge nangnin an sel a tha em? Uvalpuia chuan, E khai, tunlai chu kan sel a chhia, kan customer zawng zawng i hui zo vek a, dawr nghaktu i nih i zir bawk aniang, i customer pawh kan nei mumal kan nei mumal ve thei ta reng reng lo mai tiin Uvalpuia chuan a lo fiam a. Angela-i chuan, A ni reng mai ang, kan chet ve tak tak chuan kha kha ni mai dawn a ni. Tunlai chu kei ka sel a tha khawp mai. Nitin mai hian a rin phak bak aia tam hi ka in sel ziah a, tunlai chu ka hlim veng veng a nuam khawp mai. A rawn inti thei vel khawp mai. Valpuia chuan, E khai, Angela a that hlauh chu lo in sel thur thur rawh khai. Nangmah te pawh kha inzuar tel nghe nghe la, bakah hei pasal neih te pawh i hun ve tawh a nia. Pasal neih te hi tum teh tiin U Valpuia chuan a lo fiam a. Angelai chuan, Ka la nei dawn lutuk pasal hi chu nei dawn tak ka ni. Mahse ka la hmanhmawh lo. Muangsangin le, theihtawp chuan kan intuak chho phawt ang a, hun te chu a lo her chhuak ve mai ang, lungngai reng reng suh u, ka la nei dawn lutuk. Tiin U Valpuia chu no zet chuan an melh a. U Valpuia a beisei nei Angelai hian a la bansan lo tih hi ka hre reng. Mahse dawr lamah keimah ka lan ve tak zeuh zeuh avang te leh tlem lai deuh khan khatianga ka khak fak avang khan a inthlahrung hian Dawng Ivalpui hi a rawn chhai ngam tawh lo tih hi ka hria a. Mahse a thinlung chhungrilna a beiseina erawh hi chu vawiin ni thleng hian a la tawp lo tih lah hi ka hai der si lo. Angelai chhuah hnu chuan Valpuia nen chuan kan nui dun a, Angelai hi chuan a la beisei che lo mawle. Nge ni, zalenna hi kan pe lawk ang che ang a, a zan khat a zan khat na nana chu in mutpui hrep anga in pam puar pawp mai dawn a mawni le? Valpuia chu a nui a, Nang nu lah hi a, i uang ve thei chiah. Ka tih tak tak chuan aw, i phal leh dawn chuang lo. Tak takin ka la phal thut mai thei ania. A za riau mai nangmah beisei reng reng hian a za a, han pam puar chin la ka ti khawp mai. Khai a, puar thei ni se puar thei daih tawh ang, kei lo pam tu tur an tam dawn e mai, dawr lah ni se rei tak tak an hawng a, zanah te hian e tu tuin nge phur haw nga thlah thin hi hriat a ni hleinem aw Valpe chuan a ti a, ehe chu Angelai chu ka lo hriat loh lamah ka hriat ve loh lamah a lo pawlawh viau ami a, Valpe chuan. Pu lang chu le, ka sawi chu puar thei ni se chu puar daih tawh ang chu nge damdawi te ei zel nge ka hre tawh bik lo e a. Tlai lamah chuan Valpuia te dawr lamah an la buai rei dawn avanga hawn tuma ka inbuatsaih mek laiin Angelai chu kan dawrah bawk chuan a rawn lut leh a. Angelai chuan Valpuia chu rawn ko in, Valpui lo kal lawk teh khawngaih takin dawr chhungah sawn saw buaina siam an awm a zu rui. Nang, i paliana i chak hmel deuh an hlau deuh ang che, khawngaih takin rawn phei lawk teh a rawn ti a. Valpuia chuan min han mit mei zauh a, va kal ta pauh che, ka lo ti a. Valpuia pawh chu Angelai dawr lamah chuan a phei. Kan staff mipa pahnih te pawh chu va phei ve teh u, va buaipui ve teh u tiin customer tam lutuk loh lai ni bawk nen ka tir phei ve bawk a. Nakinah chuan an thawm a that tak em avang chuan kei pawh chu pawn lamah chuan ka va chhuak ve a. An tawng chu kan va ngaichangin kan va ngaihven chu. Angelai bialpa ni awm tak chu Angelai chungah thinrim a lo ni a, Angelai chuan. Rinawm, i sawi duh a nih pawn tha te te khan sawi la, khatianga thinrima zu rui chunga inbeih vak vak kha kei chuan ka duh lo a nia. Mipa zawk chuan, Angela, nang hian maw? Ka sum chauh i duh tih hi ka hria lo. Keimah hi chu min hmangaihna leh min duhna chhe te mah hi nei lo. Ka sum bak hi i duh lo. Mahse lo ngai reng rawh. He i dawr hi maw? Vawi leh khatah hian kei hian ka tih tawp sak thei che tih hi i hre lo tiraw? Lo thlir reng ang che. Ka duh hunah chuan ka rawn tih tawp sak mai ang che. Angela-i chuan, Rinawm, khatiang kha sawi rik pawh ngai lo mi hriatah. Kal rawh. Zan lamah kan inbe dawn nia. En zui tawh lo leh tawng pawh ngaithla zui duh tawh lovin kan dawr chhung lamah chuan ka luh san a. A hnu rei lo te ah chuan Valpuia leh kan staff pahnih ka tirh phei tak te pawh an rawn phei ve leh a. Valpuia chuan nuih zat thlak lutuk a. Kan lo sawi mek laiin a bialpa lek a lo nih hmel e. Enge awmzia ni a? Aw, saw dawr saw. Ama sum leh pai vek a, a tih turah keinin kan lo ngaih laiin a bialpa khan a lo tum sak vek a, bul tanna tur zawng zawng a lo tum sak vek ni tur a ni. Mahse kha beisei ang nge ti lawm lo a ni ang chu. A tawng kha kha i rawn ngaithla lo mi, i rawn i rawn hre phak lo mi, i dawr hi ka duh hun hunah ka tih tawp sak theih che tih kha ka nui hak a. An chapo an intih theih ve teh reng nen a rawn tih tawp sak daih sela hawi hil leh sela ni mai alawm. Valpe chuan a rawn tih tawp sak lo ang tih pawh sawi theih loh kha a lungawi loh hmel viau mai. Ngaizawng ti siin a thinlung a hlan lo te pawh ni mahna a sum ei sak tum chauhin a ngaizawng te pawh ni mai thei a ni. A bialpa kha chu mi hausa tak chuan nih hmel a ni. Tunlai hmeichhe ho chu hei hi hei hi lo an khawsak dan bialpa te sum ei sak dan mawlh hi an zawng a. Kei chu tiang hian ka duh loh zawng tak mai a nia. Sum hi in ei sak tum tawn hi kei chu ka duh loh zawng tak a mipa pawh hmeichhia pawh ni chiah e. Sum in ei tum sak sum in ei sak tum rilru ngawr ngawr mai hi chu a fair lo ve em a ni. Valpuia chuan a lo ti ve a. Tichuan kei erawh chu ka insiam mawlh mawlh a, Valpuia hnenah chuan engpawh nise ka lo haw hmasa mai ange hi customer Booking neuh neuh in la nei si nang ni chu in tlai leh dawn si a. Valpui chuan umm lo va haw hmasa la, lo inbual fai la aw tiin midangte hmu lo ah chuan ka mawngah chuan min beng thak a, ka nui sak mai. Rawn rei lo la, rawn haw vat ang che, ka ngai leh hman dawn che ania tiin nui var var chungin Valpuia chu ka kalsan ta. Ka chhuak pawn ka chhuak chiah chu Angelai te pawh chuan an dawr chu an lo khar ve suk suk mai. Eng emaw Angelai te pawh chuan dawr chu an khar leh. Kan dawr opposite lamah chuan naupang ho thil hawn tur eng eng emaw lam turin kan lut chho a, chutih chhung chuan Angelai chu car pakhat a rawn tlan a, car ah chuan a lut a, an tlan ta. Rei lo te ah chuan kei pawh ka thil lei tur te ka thil lam tur te ka lam zo in ka inlei zo a, taxi taxi lo pharin taxi in kan in lam pan chuan ka tlan ve ta nghal. Chutia kan in lam pana taxi a kan tlan phei mek lai chuan kawng sirah Angelai te car ngei mai kha a lo ding a, chutah car phen lamah chuan Angelai leh mipa pakhat chu an in kiss nge ka hre lo le, ka pa kha a rinawm ti a, dawr chhunga a inhauhpui. Valpuiin a bialpa a tih pa kha niin ka hre bawk si lo, a mak ka ti kher mai. Kan pa lah hi beisei ang hian la awm ve zel tho bawk si a, tiang hian mipa hri hrang hrang hi henu hian lo kawp lawr thin em mi ni ang? Tiang tur hian a hma khan ka ring ngai lo sin mawle. Mak ti a mah ngaihtuah chung zel chuan in lam panin ka haw zel a, in ka thleng a ka nuin eirawng a lo bawl a, ka nu eirawng bawl chu ka pui nghal sawk sawk a, naupang ho chu ka thil hawn te. Kan pe an ni ho pawh an hlim kher mai. Kan fate ho hi thil han tihsak hi an lawm thiam thin em em a. Pathian zarah an duhzawng han tihsak theihna te chu a nu leh pa te ngei pawh hian kan thawk chhuak ve tawh nain an duh duh, an ei duh duh te, an ngen apiang leisak te erawh hi chu tha ka tih loh avangin keiman phal chin tawk awm leh mawi, awm leh tha ka tih chin tawk ka leisak bak loh hi chu ngen eng ang mahse ka tihsak ngai lo. Naupan lai atang hian discipline tha taka enkawl hi ka duh thin a, Pathian zarah tun chinah chuan anmahni ho pawh ka discipline tha viauin ka hria a, an lo puitling chho zel anga enge an ang an an ang chu a hriat loh thung. Ka nu nen eirawng kan bawl dun mawlh mawlh a ka nu chuan, Bawihi, dawr kan chawlhsan vang vang mai chu engemaw chang hi chuan kei pawh ka khua har thin. I pa kianga hun ka hmangaih pa nen kan awm dun thei a, a hlimawm a nawm viau rual hian A chang hi chuan dawr eng emaw tal te hi han siam ve leh hi ka chak thin. A, a tul lo lutuk a nu a, awm hahdam mai mai rawh. Tihian ka pa nen awm hahdam mai mai ula. Dawr i siam chuan dawr lamah rilru pek leh ngai ang a, ngaihtuahna sen hah leh ngai dawn a, khatiang kha a tha lo. Chuvang tihian keinin kan thawk ve thei tawh alawm. Nu. Nangmahni awl a, nangmahni tana thawh ve theih hun hi lo maw le? Ka nghahhlelh em em thin le. Tunah chuan hei Pathian zarah leh nangmahni zarah sorkar hna te thawkin office te kal ngai lem lo mah sela, he kan sumdawnna nangmahni'n bul min han tan sakna zarah kan ti ve thei tawh alawm. Chuan vawiin chu surprise na tur cheu kan nei a nia. Ka nu chuan eng surprise maw? Enge eng eng surprise nge i sawi awmzia chu? Tlaiah Estheri pa lo haw a ngaihse mai ang. Ka nu chuan a khai aw a van lo awm dawn ve eng surprise nge niang aw? Nangni hi thawmhnaw lampang min lei sak te in tum ami thawmhnaw te hi chu hei i pa nen hak sen loh kan nei hi a home lamah te pawh hian sem tur ngaihtuah ila kan ti asin tunlai chu. Ngawi teh nu thawmhnaw lampang a ni lo ka pa nen kan surprise dawn cheu. Mak in ti ngawt ang. In lawm dawn nge lawm dawn lo erawh chu ka sawi thei lo a, mahse in lawm ngei ka beisei. Ka nu chuan e khai surprise a nih te chuan kan lawm ngei tur a ngai ang. Tichuan tlaiah tlai pawh a ni tawh lo, zan a ni tawh. U Valpuia dawr atangin a lo hawng a, chaw ei turin kan lo la nghak a. Ngetinge chuan min lo eisan mai lo a, min lo nghak tlat zel mai a. Ka pa chuan, E, Khaivalpui, kan lo inhnawh puar a nia hei, ril ṭam deuhin kan lo nghak ah che ngai eng e, kan lo inhnawh puar ṭam hnem te chu kan kam ram kan lo nei a nia, hnathawk hi chu innghah hram hram hi a ṭha a, in tlai over dawn a, ka rawn tlai over dawn a, min lo eisan ro i ti nih loh te hi chuan nakin zelah pawh mami pawi hriat reng tur chu. Pasal te hnathawkin an chhuak a nih chuan chaw ei tur hian nu ber chuan lo nghah hram hram zel tur a rel lo ṭam u chuak deuh a nih pawhin kamram inhnawh pualna tur te pawh lo zawn mai tur a nia. Chaw in ei san diak diak mai hi i nu hian a chin lo em em a ni a, chuvang tia kawngah chuan nang pawhin i nu hi entawn la a ṭha khawp mai. Tin, nu zawk hnathawka an chhuak a nih pawhin nghah hram hram tur pa zawk tan pawh. Heng te te hi lawm nupa nunnawmna chu inngaih pawimawh a, inngaihsakna an lantir a han inzah tawn hi inkhum lei zawl ringawt pawh hi ni lo ania aw tiin ka pa chuan U Valpuia nen chuan min han fiam a, U Valpuia nen chuan kan nui ka nu pawh a nui a. Tichuan zanriah te kan han ei a, zanriah kan ei kham a, kan chawihna te ka tihfel hnuah chuan U Valpuia nen chuan Ka nu leh ka pa te kan surprise zan tur kan lo rel sa tawh vek. Cement dawr lampang kan capital zawng zawng a rawlh chu kan rel dawn a. Kan room lamah kan han sawi dun phawt a tichuan sum leh pai te kan han in en fel a. Ka nu leh ka pa te an room lamah kan va luh chilh a. Kan thil surprise na tur chu Valpuia chuan an sawi chhuak ta. Ka pa chuan aw a in va han ho tak e aw. Kan fate in nia nge maw min rawlh leh kher a ngaih ang le. Valpuia chuan e khai ka pu, bul min tawn sak a, a capital kha chu nia, insum leh pai kan hmang angah min lo han ngai ve ula, kan inthlahrun vanga rul cheu pawh kan ni chuang lo ania, nakinah tul te chuan kan dil leh mai dawn cheu a, eng pawh ni sela, in fate hian kan thawk chhuak ve thei tawh ni tih te pawh hi kan hriat tir ve duh cheu va, tin kan sumdawnnaah hian eng chiah nge maw sum an lak luh le? Eng hlawkna nge maw an hmuh le? Hlawkna hian hmu mal lo maw ni le te pawhin rilru leh ngaihtuahna a lo awm mai thei a. Mahse Pathian malsawmna kan dawng a hei. Nu leh pa te Pathian ṭih tak mai ṭawngṭai mi lehlam lehlamah kan nei cheu a. Heng vang hi ni tih hi inhriat ka duh a chuvangin tihian kan nupa in kan rel dun a, surprise cheu kan duh ta a ni. Ka nu chuan, E khai, a lawmawm, umm, eng pawh ni sela nia nakinah mamawhna a la awm a nih chuan kan sawi leh zel ang a, in thawh chhuah pawh kan thawh chhuah pawh kan sum pawh in sum in sum pawh kan sum a vai hian kan ta vek a ni a, chuvang eng pawh ni sela tikhan kan lo dah tha ang a, nakinah thil dang sumdawnna tih duh leh te pawh in la nei ang, chungah te pawh chuan kan la hmang leh dawn nia, ka nu chuan a ti a, ka nu leh ka pa te pawh an lawm khawp mai, ka pa chuan. Umm, tunah chuan Mark pa fapa puitling tak ka nei tih hi ka pawm ta thlap mai. Ka fahnu pawh ka rin phak bakin a puitling in fel e. Mami pawh a sorkar hna han thawh tir kan tum viau a, amah pawn a tum ruh viau a. Marawh chu Pathian hian kawng tha zawk hi kan tan hian kawng lehlamah hian a lo ruat reng thin a. Eng pawh ni sela Valpuia pawh a han sawi chhuak ta lo lo ila a tirah kha chuan nia. I pi nen khan kan lawm chiam lo a, mahse hei ti hian hringnun hun kan han hmang chho zel a tunah chuan tu ni se duhawm tak tak mai pali ngawt mai in han kan han nei tawh a, i puitling i fel, mami pawh puitling a fel, in fel nupa khawp mai kan chhuang che u. Zan mut hmunah te pawh hian in chanchin hi kan sawi kan sawi thin cheu nia. Engpawh ni sela tun aia puitling chho zel a awm in tum ang a. Khi lam Valpuia nu leh pa te lam tan chhungte ho tanah pawh. Malsawmna nasa zawk thlen zel turin theihtawp in chhuah chho zel ang a, kan tan pawh in thlen ang, anni tan pawh in thlen ang. Chu mai piah lamah midang, mi harsa zawk te leh tanpui ngai apiang te tanpui thei turin theihtawp in chhuah zel dawn nia. Pathianin let tam takin a ai nasa in malsawm zel cheu rawh se tiin ka pa chuan kan nupa chuan mal min han sawm leh zui a, Valpui nen chuan kan lawm kan hlim. Ka nu chuan, Eng pawh ni se Mami, min surprise na lawmawm bawk a, thingpui va lum teh khai, thingpui lo in ho ang u, a ti a, thingpui lum tur chuan ka chhuak a. Chutia thingpui ka va lum dawn mek lai chuan Remremi rawn lut a, Remremi chuan, U Mami khawnge ka pi leh ka pu te, room lamah an awm eng nge ni ta? Ah thil eng emaw han rawn ka duh a, ngaw rawh hei thingpui ka lum in ve lo lo ang che ka rawn lum kep ka rawn siam kep ang che aw, a pawi lo min rawn siam kep rawh. Pu te room-ah chuan ka lut mai dawn asin. Aw va lut rawh, va lut rawh i u Valpuia pawh awm kha. Remremi chu ka pa te room-ah chuan a lut a, kei pawh chuan thingpui chu siamin thingpui no nga chu train ka chawi a ka pa te room lam chu ka pan. Ka pa te room ka va lut chiah chu ka pa chuan Remrem, in ho e mai inthlahrun tur a ni hleinem khang tih chung tiang te chu. In nupa in inrel ve thei alawm. Remremi chuan ngawi teh pu, kan nupa in kan rel thei lutuk a mahse, kan nupa hi nangmahni kut hnuaiah awm kan nih avangin in thuneihna nangmahnina phalna min pek thlap loh te chuan kan ti ngam reng reng lo. Kan pa hnenah pawh Absalom hnenah pawh ka sawi a, eng pawh nise pu te kan rawn dawn nia nangmahn han rawn zawk nghe nghe te tia min rawn tir chho a ka rawn kal chho nih hi. Enge a Remremi chu va inthlahrung awm ve a pa? Ka pa chuan, Hei, a inthlahrung lutuk a, a tak tak a ni. A nu ten vawk kan lo vulh hlawh ang, vawk min rawn lei sak ula, ar te pawh vulh kan duh a an ti a. Chutiang khi chu vulh hlawh vulh hlawh pawh ngai lo, an vulh tur. Vawk pawh an vulh duh tawk lei sak ula, ar pawh an vulh duh tawk lei sak tawp ula. Ar te phei chu helap tanga thawn a ngai nih pawh an thawn chho ula, vawk te chu khi lamah te pawh lei tur, khawtualah te pawh awm mahna, an vulh tlin tawk an inhriat zat kha vulh lei sak tawp rawh u ka ti a hei. Mahse in phalna lo chuan an ti tlat a, a khai aw a, nia a tha vel vek e, nia in kut hnuaiah hian kan awm si a, in phalna hi ngai thin alawm tiraw Remrem tiin Remremi chu kan nui a, Remremi chuan ni che e, pi leh pute phalna lo te chuan engtin nge kan tih ngam ang le, a tawng thu chhe lo ah nang mi, pi leh pute lo awm tawh lo pawh ni ula, Umami leh Uvalpuia te thu thu lo te chuan keimahni thu in thutlukna. Tih hi kei chu ka duh lo hrim hrim. Kan puite ni a, chuvangin inrorelna kan nghah ngai alawm. Ka nu chuan, Umm, eng pawh ni se kan phalna i rawn dil ta bawk a, chu Remrem i pu sawi ang chuan i nute chu han be leh la, vawk engzat nge vulh an duh inzawt ang a, ar engzat nge vulh an duh inzawt ang a, an duh zat zat an vulh peih zat zat vulh turin in leisak dawn nia. Chu min kutah tunah a awm a awm em? Ka nu chuan a ti a, Remremi chuan, Ka hre miah lo, kan pa ka zawh phawt loh chuan a, engemaw zat te chu a awm ve lo maw? Remremi chuan a ti a. Umm, in kutah a awm daih a nih chuan chu chu lo pe ula, a awm daih lo a nih leh min rawn hetah in rawn sawi anga kan lo pe dawn cheu nia, ka nu chuan a ti a. Thingpui chu kan inho ta. Chhungkaw nun hona hi a va han nuam thin tak em! Remremi lah hi a fel em em mai bawk si. Ni e, kan Uvalpuiate khuaah Uvalpuiate chhungkua nena inhre pawh tha an lo ni a, sakhuana lam a nute pawh ngai pawimawh em em an ni a, sawrkar hnathawk an ni lova, thingtlang lo neia eizawng ve mai ni mahsela chhungkua in enkawlna tha tak a sei lian rem rem te pawh an nihna hi amah pawhin a lang chho telh telh zel niin ka hria a, ka nu leh ka pa te zah thiam em em a, keini nupa min zah thiam em em a. Tin an pa a zah thiam em em bawk te hi a va han lawmawm leh zel tak em. Thingpui kan inzawh hnuah chuan Remremi chuan an vaiin ka rawn kalsan vek sia, ka awm rei lutuk chuan an lung a lo leng palh ange, bakah thu lawmawm tak hawn tur ka nei bawk sia kan pa ka zuk hrilh ve vat ange tiin an in lamah chuan a chhuk thla a. Remremi kal tak hnuah chuan ka nu leh pa te nen chuan kan sawi zui, ka nu chuan chhungi kha Chung tui buri kha Absalom hian a nei reng ni seng chuan heti ang dinhmunah hian ni pawhin ding kher lo anga Remremin han nei ta hi chu a fuh kher mai. Ka pa chuan a chhung tui buri te chu a a nei a han neih reng chi zia zang ni lo chuan a a eng pawh ni se a ni zawng a boral tawh bawk a a hming pawh sawi sawi tawh tur a ni lo ka pa chuan a lo ti a. Keini pawh Valpui nen chuan ka nute room atang chuan no ruak chawi chhuakin kan room lam panin kan chhuak ve ta. No ruak ka va sil lai chuan chhung tui bur hi chu ka rilru a awm a, a fate lah kha khatiang khan an rawn huang tau em em mai bawk si a, engtin tak a fate pawh kha khawsa zui zel ang maw tih ka ngaihtuah laiin Absalom-a chhungte ka rilru an lo lang thut mai. Ehe, Absaloma chhungte chungchang hi U Valpui hnenah hian sawi chhuah ngei ngei tur a ni. Ka nu leh ka pa te bulah pawh sawi chhuak ila, sum leh pai tanpuina te pawh kha tlem lai khan an rawn beisei an reh ta hmak mai si a, an dinhmun a harsat ve hmel bawk si a, tanpuina tur hi ka pa te hi dil sak ila sawi chhuak ila, va ngaihven ve sela tha ang ka ti rilru ta. No ka sil zo chu hmun te kan phiat thuak thuak a, kawngka te kan kalh tha a, kan room lamah chuan ka lut ta. Mut hmunah chuan Uvalpuia bulah chuan Absaloma chungchang chu kan sawi chhuak a, Uvalpuia chuan, Nia, a tha viau mai a, marawh chu khatiang lampang kha chu i nu leh pa te thutlukna siam tur niin ka hria a, bakah Absaloma chungchangah hi chuan nia, han inrawlh chiam hi kei chu ka inthlahrung, engpawh ni sela Esther-i pu leh pu te han rawn la, an rem tih te chuan a, thil tha tih te hi chu insum loh tur a nia, thil tha tih atan Krista i chuan Krista Isua ah chuan siam a awmin Ama kut chhuak kan nih kha. Chu thil tha tih chu kan awmna turin mi awmna tur ni loin kan awmna tura Pathianin a buatsaih lawk a nih avang hian thil tha tih tur kan hriat hi chuan tih mai hi chu tha khawp mai. A biangah chuan pe sakin Pathian thu lamah hi chuan aw i van ril reuh tak e aw kei ai hian Pathian thu Bible thu hi chu i hre khawp mai. Awi awm lo e mai a. Ka rilru a lo lang ka sawi ve mai mai nih kha. Valpuia chuan, Khatianga min han fak takah chuan ka sawi zawm leh ka rilru a rawn lang leh chu maw? Thil tha tih tur hre reng si a ti si lo chu a tan sual a ni Bible chuan a ti a. Bible in sual a hrilhfiah dan chu chutiang chu nih chu. Chuvangin thil tha tih tur kan hriat reng hi chuan kan tih loh hian sual a ni thin a, chuvangin kan tih mai hi tha thin a, engpawh ni sela i nu leh pa te han sawipui la, ni pawn rem an ti leh mai ang. I nu leh pa te hi chu An rilru hi a va han zau tha tak em? Han sawiselna tur hi an vang ve ngawt mai ka tan pawh hian. Absalom-a pawh hi an chungah hian a lungawi viau a ni. Lungawi lohna tur la awm bawk hek lo va. Aw, i nu leh pa te pawh, ka nu leh pa khi lama ka nu leh ka pa te pawh an rilru zauin an fel tho a lo. A, an fel ve tho a mahse keini chu tianga sum leh pai ang zawng te a han luan chhuah ve chiam chiam a tur hi kan nei ve lo va. Aw, U Valpui, sum leh paia luan chhuah vak vak hi thil tha ber leh ropui ber pawh ni chuang hleinem. Hmangaihna leh khawngaihna, leinatna, duhsakna luan chhuah tir thil thlawn kan inpek. Heng tluka hlu hi awm hleinem. Khi lama ka nu leh ka pa te pawhin thil hlu tam tak min pe a, hmangaihna min pe a, duhsakna, leinatna engkim min pe lawm le. Chuvangin ka nu leh ka pa te hi khi lama kan nu leh pa te aia an san bikna a awm reng reng lo. An tih theih chu ni e, a inang lo ni mai a. Mi zawng zawng te hi kan tih theih inang vek ta se la, khawvel hi a buai dawn zawk asin. Sum leh pai te pawh kan vai hian mi tinreng mai te hian ngah ta em em ila, harsa zawk leh tanpui ngai thei tu mah awm lo ta se. Sum leh pai hlutna te awm lo vang a, mi hausa leh neinung zawk te hlutna awm dawn lo asin. Eng pawh ni se la, kei chu maw ka ngaihdanah chuan Sum leh pai sem tur neih te, mi pek tur neih te hi a tha loh chu ka ti miah lo, a tha lutuk a mahse a hlu ber erawh chu a ni lo. A hlu ber chu hmangaihna, khawngaihna, zahawmna, leinatna, ngaihsakna, duhsakna inpek theih hi a ni. Heng hi ni Pathian pawhin a min pek. Hmangaihna, hmangaihna tawp nei loa min hmangaihtuin a fapa mal neih chhun min pe. Pathian pawhin chhandam kan nih theih nan hian Sum leh pai min pe hleinem, van atangin sum leh pai a rawn thlak hleinem. A fapa neih chhun a Lisua lo min pek kha kha lo hmangaihna. Valpuia chuan, Kha nang pawh Pathian thuah te chuan i duh phawt te chuan i ril ve em kha? A, i ti dan takah ka rilru a lo lang a, ka rawn sawi ve mai mai nih kha. Umm, eng pawh ni sela, naktukah ka nu leh ka pa te kan sawipui anga an ninrem an tih chuan nia. Absalom-a pawhin chhungte hi buaipui se tha in ka hria, ngaihsak sela tha in ka hria, sum leh pai te in tanpui se a tha in ka hria. A, Remremi nu leh pa te pawh nia, tunah kha vawk te ar te han lei sak sela nakinah thil dang te pawh tih sak theih dan la ngaihtuah pui zel ang an ni pawh. Kelamah keini ho pawh kan zin chho leh hunah kha u siam tharin pasal te pawh nei thut mai thei a, u siam thari te in inneih hunah kan zin chhoh hunah harsa deuh te kha thei ang tanpui ngai te an awm chuan kan ngaihven dawn nia. Ka han ti a, U Valpuia chuan dik tak chuan ni e tiraw Mami. Kei pawh kan dinhmun i hria a, a Pathian zarah ka u in hlawh te lo nei a, harsa bakberh chu kan ni lo a, mahse mi tana han luan liam vak vak na tur chu kan nei bik lo. Mahse keimah bik hi chuan hman atanga ka lo dream leh ka lo duhthusam em em thin chu midangte tana malsawmna a ni a, mite hnenah hmangaihna khawngaihna lantir a, a dinhmun tlabal leh tleu zawk te han tanpui te hi ka lo chak ve thin a. Eng pawh ni se tunah pawh hei nangmah nena nia aw ka pi leh ka pu te nen kan chhungkua tan ho na zarah tiang khan hmeithai mi engemaw zah pawh kan han tanpui ve tawh a, kan la tanpui zel tur a ngai la. A nuam ka tiin a hlimawm ka ti a. He khawvelah hian nangni anga chhungkaw tha hi ka tawng ang tih hi tun hma khan ka lo ngaihtuah phak reng reng lo. Tunah hi chuan ka duhthusam dinhmunah ka ding chho mek niin ka hria a, ka hlim veng veng thin asin. Valpuia chu awmah chuan kuahin a awm hmul thiapah chuan ka khawih sak niap niap a, i rilru thain i thinlung a thianghlim em a, Pathian malsawmna kan dawn pha nih hi. Ka nu leh ka pa leh keia malsawmna dawn ringawt a ni bik lo ania. Nangma malsawmna pawh tam tak kan dawng a, Absaloma leh Remremi malsawmna pawh tam tak a rawn luang lut a ni. Kan vaia malsawm dawn khawm a ni a, chuvangin tumah kan thlahthlam thei lo. Kan chhungte khi lam ho pawh kan thlahthlam thei lo va, Absaloma thlung chhungte pawh kan thlahthlam thei lo va, Remremi chhungte pawh kan thlahthlam tur a ni lo. Tin, a tul a nih phawt chuan Rinawmite pawh kan thlahthlam lo vang. Ani lah kha engtinge awm tak zel ni? Damdawi inah te khan a lo awm ta nge ni? U Valpuia chuan, Nia, ani pawh kha a lehlamah chuan a khawngaihthlak ve a, engtinge khawsak a khawsak zel ang ni? Damdawi in lamah, naktuk lamah te pawh kan va ngaihven ve leh dawn nia, U Valpuia chuan a ti ta. A tukah chuan U Valpuia nen dawra kan kal hmain Rinawmi chu kan va ngaihven a, damdawi in atangin chhuah an lo tum mek a, kan kal fuh kher mai. A nutei te in lamah hawn a lo tum a, nutei te nupa in an lo buaipui a lo ni a. Kan va thleng a, kan hmel an hmu leh chu rinawmi pawn lawm thu a lo sawi a, keini pawh kan lawm a. Tichuan U Valpuia nen a rel dawnin rinawmi chu cheng sang hnih kan han pe ve leh a, engpawh ni sela hei hi lo la ve leh phawt mai la, i lo enkawl zel ang a, nakinah khawi vengah nge an awm reng reng a nutei te chu keimah zawk chuan kan ti a, tichuan nutei te number te chu kan la a. A nakinah remchangah hun remchang te kan neih chuan Bawihte te pawh kan la rawn hruai ang a, hostel atanga rawn chhuah hun te pawh la awm leh leh ang a, kan la rawn tlawh leh dawn che nia. Pathianin damna tha zawk lo pe zel che rawh se, kan ti a. Anni pawh hlim takin damdawiin atang chuan chhuakin a nutei te in lam pan chuan an haw ta. Kani pawh dawr lam panin Uvalpui nen chuan kan kal ve leh ta. Dawr lam pana kan kal lai chuan Uvalpui chu a ngawi deuh run a. Ka ti nge a, Rinawmi chuan i rilru a la peng ta deuh nge enge awmzia? A teuh lo mai, Rinawmi lam reng reng ka ngaihtuah lo. Bawihtea Gabriela zawk ania ka ngaihtuah. Chu pawh ni se enga tinge ka ti anga ngaih i run reng reng a? Valpui chuan a eng lo lawm. A tiang a hostel atanga Bawihtea a tlan chhuak kha nia, thil tha chu ni miah lo a. Mahse Pathian remruat tak, Pathianin kawng a buatsaih sak te pawh a ni zawk mai lo maw aw tih te thleng hian ka ngaihtuah a, a chhan chu a tiang khan hostel ti mai la aw home a dahna atang khan lo tlan chhuak lo ta seng chuan home lamah khan la awm zel ta se. Tiang hian keini nen hian mumalin kan intawng awm si lo va, tha lo deuh te pawhin a lo sei lian chho zel mai thei a. Tih te ka ngaihtuah a, Ni che ti rawh Valpui, Pathian hian kan tana tha tur hian engkim hi a rel zel a ni. Chuvangin Pathian hnenah hian lawmthu sawina tur tam tak hi kan nei a, tin a malsawmna kan dawn te pawh hi kan luan chhuahpui zel a ngai a ni. Pero tih chuan pekin awm ang tih te pawh a nih kha. Chuvangin kan sem chhuah tam pawh leh a rawn lut hi chu Tam ve leh zel ang tih hi kei chu ka rin tawp dan a ni e, kan lo ti a. Valpuia chuan ka biangah min rawn piai zauhin, I sawi dik chiah ka duh lai a rawn ti a, a nui seih mai. Chawhnu lam tlai lamah dawra kan awm laiin Valpuia hnenah chuan hmanzana Angela-i te kalkawng laka ka hmuh leh thu te chu kan hrilh a, Valpuia chuan, A, a ho lutuk, an awm awmin awm mai mai teh se. Saw, dawr chu an la khar em lo maw? Khar lo chu ni saw. Chutia Angela-i chungchang kan lo sawi mek lai chuan ka phone a lo ri a kan en chu U Siamthari lo ni a. Kan la vat a, U Siamthari chuan, Mami, hei. Ka nu leh ka pa te nen chuan eng eng emaw kan han rel chho zel a, kan thil tih tur chu kan tifel dawn tak ngialin ka hria. Engpawh ni se kan lo tifel thei ta nih chuan tumah min han dinpui hran tur an awm lo a, nangmah erawh inrin a ngai dawn a nia aw. Tunah chuan i tlawng awl ve tawh tho a, tumah dang pawh buai ka tum lo a nia, aw Siamthari chuan a rawn ti a. Ka nuih a za bawk si, ka lawm tho bawk si, amah ka lawmpui bawk si. E, khai lungai reng reng suh, nalh teh iakin kan inchei dawn nia. Vanglaiah kan kir leh dawn a ni ringawt alawm chu. Ngawi rawh, Aizawl lam atangin make up artist thiam ka rawn hruai chho dawn em mi niang min chei turin. U Siamthari pawh chu a nui a, kan fiam tho a, kan hlim dun kher mai. Chutia U Siamthari nena eng eng maw kan sawi lai chuan a va han phur awm tak em chu. Semi final kan thleng dawn a ni a, a va han phur awm tak. Ka te chu ka kiangah U Valpuia awm tih reng reng ka lo hre tawh lo. Chutah U Valpuia chuan rum zet chuan min rawn melh a, Eng a? Eng semi final maw? Oi, ka ti, ka ti sual lutuk semi final kan ti. Ngawi rawh. Ka u siam tharin. Ka innei chuan dinpui turin nangmah kha i rawn inring dawn nia tia. Chuvang ni kha semi final kan tih ve ringawt ni. Semi final i tih chuan a nih leh final chu engtiang nge i thlen dawn a? Valpuia chuan a ti leh hmuk hmuk mai. U Siamthari hnenah chuan ngawi rawh, ka tawng sual a hei pui ka bula hi taitu ka awm luau bawk si a. Kan sawifiah pui lawk ang e, kan thlem lawk ang e hei. A tum luau mai. Aw Siamthari chuan aw khai ava han buai thlak tak, han thlem teh han thlem teh a lo ti a. Tichuan aw Valpuia chu kan thlem ve leh. A nakinah chuan kan nui dawn ta. Tlaiah kan hawng dawn a, kan hawng rual a. Ani chuan Aw Siamthari te inneih hun tur an la pawt chat chiah, an la rel fel chiah lo a ni awm a. An rel fel hunah chuan kan chhoh ngei ngei a ngai dawn si a. Engtin nge niang bawihte te pawh kan va kan loh te chuan Aw Valpuia chuan a ti a. Chutia U Siamthari chungchang leh Gabriela chungchang vel form kema kan sawi mek lai chuan U Valpuia phone a lo ri a, U Valpuia chuan a phone chuan an en a, Khai aw, thianpa Tepuia a ni. U Valpuia chuan loud speaker ah dahin a phone chu an halo a. Tepuia chuan, E khai, hei, mo thar lawm tur kan nei ta e, a rang thei ang berin rawn kal rawh u. Valpuia chuan khawi lam mo thar nge e a va phur awm ve, hei keini pawh khaw lamah chhoh kan lo tum dawn hnai asin e chhoh in chho dawn hnai nih pawhin chhoh hmain rawn kal ngei ngei a ngai hei mo sial lutuk maiin rawn lawm a ngai rinchhan i rinzai i. Thlaktu tur chu Pathianin min pe ta e, tiin Tepuia chu a rawn tawng chapo khawp mai. Valpuia chuan, E, khai a nih chuan hei dawr atangin kan haw mek a, kan rawn tlang lawk dawn nia. Ni dangah lawm tak tak chuan rawn kal leh tur tho a, kan rawn kal leh tho ang a, tunah chuan a zuaiin kan rawn lawm zuai dawn nia, kan rawn hmu zuai ang e, a chak awm alawm le, a phur awm alawm le. Chutia thlaktu tur te kan han hmuh tak chu le, Valpuia chuan a ti a. Tichuan Tepuia te inluah lam pan chuan Valpuia nen chuan kan tlan tlang ta. Rei ve deuh hnuah chuan Tepuia te inluah chu kan thleng a. Tepuia te inchhung kan han lut, a nupui ruk kan va lawm tur kan lut chiah mai chu Valpuia nen chuan kan phu nasa kher mai. Tepuia'n nupui ka ru e a lo tih chu tu dang ni lovin Emily-i a lo ni daih mai. Awle, khati zawng kha zanrei story kan ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta a. Zavaiin ngaihthlak nawm in lo tih ngei ka beisei a. Tunlai chu hei ka la dam tha vak lo va, a ka rilru leh ngaihtuahna thluak ka la hmang tha vak thei lo va, a tawng pawh hi ka tawng tha vak thei lo a, tawng pawh hi ring vak lo mai thei a, volume theih paling kawh khan in lo ti full mai dawn nia aw. Umm, erawh chu ngaihtuahawm ka ni lo a, min lo tawngtai sak tu te ka lawm em em a, min lo tawngtai sak zel turin ka rawn ngen cheu a. Doctor ten ngaihtuahna hmang vak vak lo a hahchawl turin min ti amarawh chu ka chawl rei tawh ang reng bawk sia kan rawn dah ve leh hram a ni. Ka lo regular vak lo nih pawhin min lo hrethiam hram hram dawn nia aw. Regular theih hun a thleng leh thuai dawn a nia. Inzavai chungah ka lawm em em a. Inthlah nana zai ka rawn dah leng a, marawh chu ka zai hlui ka rawn dah dawn nia aw. In request kha chu a awm a, marawh chu. Request ka zai khawl sa kha ka dah zo tawh a, tunlai chu ka zai thei lawk dawn lo a, chuvangin hla rawn request tawh rih lo turin ka rawn ngen cheu a, request kha sa kha awm nual bawk si a, nakinah ka zai thei vel leh a ka rawn sawi leh dawn nia aw. Chuan in thlah nana tha chung chuang i tih hla kha ka rawn dah ve mai mai dawn nia, Mami te hi a tha chung chuang em a, aw Mami mai ni loin Absaloma nupui Remremi te pawh kha a tha chung chuang khawp mai, anni pahnih pual kha ni rawh se in zavai atan ka rawn thlang aw. In tha chung chuang vek a ni ka tan hian hun hman nuam vek u le. A lo duang thiam ngei che khuanu leng pawh hian tha chung chuang tur an maw kan zo tlang nuam a chun leh zua lei lo a famkim ngei ang le. Ka chhui thang val nung hlui min ngaihtir vawng vawng. A mawi lo bik lem lo ka hma ngaih mai ang che tha chung chuan tlei tirin aw ka ngaihna che. Ka ring thei lo kei zawng khua vang la si zawng zawng van chung la zawng zawng nang khum zo tur hi an awm thei lo nge an piang tawh lo nge i zei zia reng reng hian leng din a lem ber mai. A mawi lo bik lem lo ka hmangaih mai ang che Tha chung chuang tlei tirin aw ka ngaihna che. Mangai ti a tan zawng ka hai lo i rem lo Chung nu leh zua tal han chang thei la Ka tuam nawi zual ang che ka chhuang ber zel ang che Chutia hle in kei zawng kar a hla em mai. A mawi lo bik lem lo ka hmangaih mai ang che Tha chung chuang tlei tirin aw ka ngaihna che. A mawi lo bik lem lo ka hmangaih mai ang che Tha chung chuang tlei tirin aw ka ngaihna che. Tha chung chuang tlei tirin aw ka ngaihna che.